Le webcam off vek ang ule. Kati webcam te kati speaker mute vek ang ule. You have to switch off your speaker. Speaker ka switch off mo na. Oh, speaker off. Pincheng mo to. Chu auri te om. Pincheng mo bidang inan sa thai don lo ka ti ka chuan. Okay. Le voin date kan ziak le potang date voin ni kwa Tasari, that is July 2023. Can you see in Muteng Toro? And today again we will learn numbers. Numbers. Consider down for now. Numbers consider nga. Chuan voinia consider tur chu. Continue. The pattern. This will be the question. Hey, question to continue the pattern. Pattern ni chuan number aron dona. Example. 4, 8, 12. Des. Lah. Đâu đây? Atir bera 4 oma. Adota 8 oma. Adota 12. A number a pattern ain dot dana hi kan share tang ai ni. Mo. Chuan number pathuma an sarziana tura lo don boka kami a pattern mi pattern zirze khan adot pathum number po hi rem khom tur tinani chu. Le at ti dan chu kan enang atir bera 4 oma 4 le 8 in kara number engzat nge om ti kan enang mo 4 zo chuan 5 zo 6 zo 7 zo 8 troniam 4 5 6 7 8 engzat nang om 1 2 3 4 a number palina chi om tu ni 1 2 3 4 and row 4 5 6 7 8 a palina chi ni ta ni I mean kar kan en liang 8 9 10 11 12 a palina chi 4 8 12 nya 5 6 7 en kara 9 10 11 le mi a number again ni le dong kan en chuan 12 13 14 15 zo chi chu en sang e a palina chu 16 chiang em 16 answer chuan 16 zo chuan nge om le kan en liang 16 17 18 19 a palina chuan 23 chiang em chuan 23 zo chuan nge answer tur kan en liang 20 21 22 23 and that's one 24 that is the answer get here ma'am 4 8 12 16 20 24 alo ni tani chu apetran chu example dang kan tiliang I will give you another example
adang kan chocolate chinang khatiang kan apetran ka chui tur dina ni chu pakhat lia chuan example dang 3 6 9 des le apetran kan en liang a in kara number en zang om a number petran kal dan 3 zo eng om 3 4 5 6 hay heta ve thung chuan a in kara number pani chaw om to heta ve thung chuan in kara number pani a pathum na zel kha an number pathum na zel kha answer tur tina ni chu chuan heta ve thung chuan 6 zo eng om 6 7 8 9 a pathum na zel answer tur ni chu number pathum na zel hemi ve chuan engzang e om tur kan en liang 9 10 11 a pathum na chu 12 tiếng khan hay kan en liang 12 zo tangin chiar zep tu 12 13 14 a palina chu 15 15 zo a pathum na number en zang e kan en liang 15 16 17 a pathum na chu 18 chiang em ti khan example dang pakhat kan ti liang chuan nang mani nin chokang example dang pakhat le ala copy ve lo tur hang hawi o nang manin cho tur ka pedon chewa I will give you classwork eng mala zia ve lo tur 6 7 ai ve thung hi chu en le ro le ai ve thung chu a petran en tin nge ka kan en liang heta ve thung chuan a in kara number en zang e om kan en ang 6 7 8 a number pani na zel 6 7 8 8 9 10 a pani na o a petran kan en zel ang 10 zo nge om 10 11 a pani na chu 12 hay hela tang yan chui zel tur 12 zo a 12 13 14 heta ve thung chuan 13 14 15 16 Pretty ma'am. Now I will give you classwork. Hey, no money in chokang. Okay, you will have to solve by yourself. Chuan in answer can check how long we will check your answer together. Okay, this will be your classwork. Classwork di ba? Sorry. Ito naman Fariadis. Yeah. 12, 16, 23. Chuan answer zian tur blank pathum o. Antar korte ko. Ada masih. Dan. Bane deh. Arif Arif. 6, 8, 10. করতে পারবেন 12 13 14 15 বা 12 12 15
Now you have to solve this by yourself. Leh, chok teu leh, nong manin. And then we will check your answer all together. বুঝি বুঝি করিস 12 আর এদিকে 13 ছোট ছোট জায়গা হইতো না রাবার খান রাবার খান দেখি দূর দূর বাবা এরকম কতটুকু জোগাড় করস না 6 বাজে খালি 7 বইতো বাদে 8 করস না ওকে কর 7 বাজে রাবার দিন বাজে 6 বাজে 7 বাজে 7 7 বাস না করে আগে পড়াইলা 17 বয় বাদে 6 7 বইতো খালি যেরকম ঘর আমি রবার খুলি ওকে করস না 9 বাজে 9 বয় মিডিল খালি বাদে 11 অন 12 অন মিডিল 11 অন বাজে 12 বাজে 15 16 আপাতত এমএ টান দিস বাদে টান করস না 12
Have you finished? Zo to lo mo. No, sir. Okay. Anh car number om ka chut ma Yes, sak sir. zel por a. Anh car number in zan nge om ti khay en ma sa zelang. Anh car number zel kha. How many numbers are there between? You have to see that, okay? Okay, let's check your answer. Ala zo lo po khan helam pang lo en lo la. All of you, look this side helam pang en to lo la. Anh know chon hun kan du rai don to krat. Tan answer ka zia ka nga ka explain pa nga. Chuan in answer a dikle diklo kha in lo win check ang on ang manin. In ti diklo ni chuan a answer dik in on zia kang nang manin le. 12 le 16 in kara number eng zange om kanin ang 12 ateng kan cherang 12 13 14 15 16 le ai eng kara number pali om tina ni chu pali 16 ateng 20 eng zange om kanin liang 16 ateng kan cherang 16 17 18 19 20 a number in kara number pali oma ai 20 tangin pali kan cherang number pali 20 21 22 23 24 adora chuan 24 on tu le ai kara number pali om ti kan retoa 24 atang kan cherang 24 25 26 27 28 le 28 zo number pali kan sia leang 29 30 31 32 32 is the answer le tidik loin om chuan answer dikhazi zel tur on tidik loin om chuan answer dikin ziak zelang le anuai che kan en leang b number b a 6 le 8 kan sia lang 6 atangin 6 7 8 anh kara number paniom to on 8 atangin 10 chu 8 9 10 anh kara paniom to tro ni em le 10 zo a enge om tur kan en chu anh kara number paniom to wangin 10 tang kan cheranga 10 11 12 12 atangin number pani kan cherang 12 13 14 14 answer 14 atangin number pani kan cherang 14 15 16 16 answer oh le a dot le kan en leang number c ti dik la om chuan number dik zia zel tur a le a dot le kan en leang 12 atangin 15 in kara number eng zang om kan en ang 12 13 14 15 anh kara number pathum cho om to pathum 15 atangin 18 pot chianira 15 16 17 18 so anh kara number pathum om to 18 atangin number pathum kan chiare chon 18 19 20 21 kha 21
21 entering number pathum kan sia liang 21, 22, 23, 24. 24 entering number pathum kan sia liang 24, 25, 26, 27. 27 answer. Lo ni le ta ni. Le number D kan en liang number D 10 le 15 in kara number eng zang e om kan en liang 10 10 atang 15 thleng kan kau nang 10 11 12 13 14 15 eng kara number panga om to oh number panga 15 atang 20 po che la panga che lo ni liang 20 15 16 17 18 19 20 ka number panga zel 20 trangin panga kan chia leng 20 21 22 23 24 25 25 answer lo ni lenga chuan 25 atangin panga kan chia leng number panga 25 26 27 28 29 30 30 trangin number panga kan chia leng 30 31, 32, 33, 34, 35. Soan le number E kan en liang E atop ber 20 le 22 in kar hi number eng zang e kan en liang 20, 21, 22 number pahnih chong om to number pahnih en ro 22 tang 24 po 22 23 24 pahnih 24 atangin hetai ni zang e kaldon chuan number pahnih kan siranga 24 25 26 26 zo chuan 27 28 28 zo chu 28 29 30 The 12, but then the 13, 14, 15, 16. Kan tidik lo chuanin answer dik ziak ro le a tidik lo ko chuanin answer check ula check your answer. If your answer is wrong, write the correct answer. Write the correct answer. Hemi zong hi voinia chuan kan zirang o dang kan zir le chuan time zo don si a. Hemi te chu hi voinia chuan kan zirang. Ati dik lo khan answer dik ka han check char char te le check your answer. In answer ka check ro. If you made any mistake, you have to make correction. Hemi zong hi voinia chuan kan zirang o. Okay, bye bye. Bye bye ule.